Katrin hi college professor ni in pathian omring lo mi ania ramhoi ompo aring chuang lo khawvel chiana lo thleng le thilmak deuh lo thleng chu dan pa ngai ve renga angai ani thil thleng mak tak tak chuin hun amang thina science mangin achana zon chuak nge atum thin azirlai te hna chuan chile rama puithiam ruang pakhat roi theilo anzir chian thu an hrila Katrin hi khawvel hun sang sanga kalkualin thilmak nia an soi chu science mangin achan azong chuak theize thrina ni an chile zinna kan peng lokang Katrin chu chile a zinin puithiam pakhat kumsom liliam ta a boral rom chu zirchian antuma chu puithiam la chu kumsom likal ta a boral a anglova aruang ala tha in darka ni khat lek ralta a boral a angzo ma Katrin chu atriam pa ben chuan azui ve bok Peter pakhat chuan chu puithiam ruang chu khoin a khoina kut chu abula mei chano pang lia tir antuma puithiam ani awangin arwang khoina kut alia tir ringot pon damna achan aringani Katrin chuan lo khap vatin liak lo turin adanga ruang chu zirchian antum thu le mihring tak Setana thalo damdoi manga ruang anvon that thei awangin alo khap ani chunu chuan Katrin chu ramhuai ti in akova alandana chuan puithuna athaka an boi mel vio mai Katrin le atriam pa ben chuan ruang zirchian na an tranta puithiam chu athi chan tak an thre thei mai lova chutia troi mi lova aruang a that reng na chan chu hazardat wes wang alonia chemical mangin aruang chu von that ania puithiam taksa an hnoi chuah vek awangin troi lovin hun rei tak a om thei pha a puithiam zui tu te then khatin aruang chemical mangin an vong tha ti hreve hek lo le an tan chuan thilmak atling zel Katrin chuan hazardas waste awanga mihring ruang a troi thei lo dan le chemical manga ruang von that dan azirlai te ashil ve bok Katrin chu atrian hlui puithiam pakhat chuan khola ron pia in athalak then khat akol ho chu a mel lang theilovin akang vek ti Katrin aron hrila puithiam Michael chuan pathian in hriat tir tum che anei ani lo vek po in warning aron pe che ani yang ti in aron hrila Katrin chuan engte uala angai lem lo pathian emaw ramhuai vel hi an om aring hlol lo puithiam chuan athalak churem khomin fawa angdo hian akang kuala chin chiana engemaw ani arin thu ron hrilin adin mun ader thong ni in aron hrila puithiam chuan azir chian tur thu a hril tel bok Katrin chuan puithuna athak arin velo awangin bechun zom peilovin khol ada ta ani Katrin chuan hun kal to ngai tu kirin Sudan rama afanule apasal hlokdan te angai tu chuaka Katrin hian pasal nei to in fanu pakhat an neya ni masala Sudan rama apasal le afanu alo chan to ani Katrin chu dok nenin mu in dok chuan heaven atanga local ani thu hrilin Katrin ero chuan a hrechiang lem lo dok chuan an khopui kianga lui pakhat thisena changchu ron hrilin chu lui chu sahaman tu then khat thawin sanga an man lain thisena aron chang ringot ni in dok chuan an hrila achan reng an hrelo Katrin aron mu na chan chu dan pa ngai lo thil thleng a chui thin pa ka achan a hre chuak zung thei thrina Katrin chu lui thisena achan na chan zong chuak turin adu ani Katrin chuan in khomi pui chuan eng angin nge tui thisena chang chu an ngai sa khona nen an soi zomem ti in an zota dok chuan heaven mi pui te chuan bible hril lok na a thleng tran ni in an ngaya khawvel top a in tran ni in an ngai a chan dik tak izon chu thei chuan kan lawm hle ang ti in an hrila Katrin ero chuan lo narin a pui thei lo tur thu a hrila dok chuan aril ru ne ngei tumin thudang a hril le ta bitren khat soidan chuan meichanau pang pakhat thi a unau pa nen luya chuan an kala a unau pa chu thatin lui chu thisena achang niya an soi thu an hrila Katrin chuan aril ru thlakin heaven mi puite chu an boi takzet ani ti hria in thil poizok a thlen ma a an lui tui thisena achan na chan chu zon chu sak nge atum ta ani
ti chuan ke thini chu a ai na pha pui ben nen chuan heaven khobula lui tui thisana chang ringot chu a chan zong chuak turin an thok chuak don ta ani heaven chu thlengin meiche pakhat Isabella chuan lo welcome in an khuwa thil mak thleng mek chu alo hril zung zunga dok soi ang chia khan meiche no pang chu an pu do vek mai a thenin bible hril lok na angin hun top a thleng don to a chu wanga thil thlenga an ruat bok dok le an khopui meyar te mu in lui tui thisana chang chu an vatlo ta a makdeu main sanga amaka makatam an lo thitreu mai sanga thi chu zirchian turin an labok longlenga chuangin thuk zoka zirchiang turin lui chu an zo a chan hriat chuange an tum lui tui akam na chin an thlenga longa kal theih ni to hek lo le longlenga tanga chukin an theih ang to ka zirchian an tum ani lui tui te chu la in tes nge an du bok ke thrini chuan thil nung rul uchang thi le adam ui form le thinga tro chi pa te chu uluk takin an thla alamol mola alan dan chuan thil nung zong zong an thivek big low engemaw hri awanga thil thleng ani aring het bur ke thrini chu akuta tu emaw hian ron man thutin che sualin tukhum vachorin atluwa aluhai aching wang a har le chi atia chuan meiche no pang pakhat hian alo en reng mai ke thrini chuan mak ati hle meiche no pang chu rang takin atlan chenga la ke thrini chuan a zui ve ngal ni ma sela dok lo langin aron mana ke thrini chuan meiche no pang a mu thu an hrila meiche no pang chu loreni ni in a unau pa thattua an ngai lui tui thisana a chan pha na kha ani thu dok chuan an hrila ke thrini chu kumzaliam ta a hurricane thlipuin ati chiat tak biak ram to lama chuan a hruai ta ani ben lo langin a boin a boi ve khop mai vana trangin uchang thi to ho chu a surin an ron sur tha a angai na reng a hrelo ke thrini te chu ho turin anin ruah mana ben chuan an thil chui mek chu ram hoi ani lo vek po in pathian na tho ani nge aring bur to ke thrini ero chuan chu tiang thil vel chu apom zong ani lo na sa engkim chu science manga hril fi avek atuma a thei mai zel bok pui thuna at thak pathian le ram hoi vel aring ve hlol lo ani dok chuan ke thrini te thian dun chu apu in aro chun lama chuan riak mai turin asoma an nu chuina an la zo fel lo nen ke thrini po chuan lo rem ti in dok chen in lama chuan an hota ani dok chuan ke thrini chu engwanga tui chu thisena change khomi puiterin dan le bible hril lok na chu alo thleng tamai emni ti in an zota ke thrini chuan nat na hrik fisteria thil nung te enlen na mangchia mu thei awangin heng thil hi a thleng thei sangkha zakwa somriat chawa khan fisteria awangin sanga an thi treu to thu le lui tui te po thisena an chan pha thei ti in an changa pui thuna a thak chu pomlo takani dok chena in chu an thlenga dok chuan ke thrini chu amut na tur te ko mu in a fel viau mai ke thrini chuan a bracelet chu ati boti a hrechuaka luya meiche no pangkhan alak sak ni nge in angai zana niya dok chuan sanga tui nai tak ke thrini le ben a hluya ni ma sela ran nung mak tak tak hian ron bom thutin ei chi zia zang ani lo dok chuan apai taringot mai an pathum chuan dok in bulloka jima fama chuan an kala jim hian bong vulin a bong no te ho chu mak tak takin an khosa thina an chaka mi hring be an hrat ba ka mak tak maya an thile top thina wangin ke thrini puina an mamowa dok chuan ke thrini le ben chu avahruai don ani konga chuan bong chal pakhat hian an motor ron be thutin an buai khop mai nima sela police pakhat lokalin bong pa chu aron ka phluma ke thrini te an him hram heaven a thil thleng hi dan pa ngai ani lo ti chu a chiang war to khop mai ke thrini ero chuan science mangin hril fi atum ve zel ben chuan bible hril lok na a thleng dik ni in angai min mi to a
Ketrini ero chuan apom chuang lo jim chu mu in abong ho chanchin chu a soimol mula Ketrini chuan chowa enge ipek thin ti in an zota chopa ngai apek thin thu hrilin bong ho chunga thil thleng po chu chui tham tak atling le ta Ketrini chuan chui tur awanga ta em tun maya achana apemai theih bik lo Ketrini te pathum chu ho in power supply a that lo awangin dok le Ketrini chu pona anti tia dok chuan anupui kan sarawanga aboral thu an hrila Ketrini po chuan apasal le afanu nen Sudan rama Father Michael angin na awanga missionaria an thin thu an hrila nimasela an atrangin Sudan rama chuan khokheng an tuara ruatui reng an dong theilo kumkhat chuang me ruatui atlak lo awangin thlai thar tur an nei lova an ran vul le mihring an boral na sakhop mai thalwa ek char are thei tak lova chuan kan chung ko awanga khokheng tuara ani ngaya ti chuan ka pasal le ka fanu chu pathian hne na in thoinan an mangta ani ti in a hril ve bok Ketrini chu khuma dok chuan alo nor ngek mai kopui nei lo ve ve chu an du tho dun khop maya Loreni Khan alo en thave reng bok Ketrini chu lo har thutin amu manglek lo ni in mak ati khop mai amang chia chu Ketrini chu tho chuakin artui kan atuma artui an khong ke chia chu thisen hlangin artui po alo chevek mai maktak main abula tui chu ron sowin a hu a chuak na sa hleya tui a chuan lo baka gas a on lo hrim bok Ketrini chuan Loreni chu muthutin a zui ngala reilowa atu bok thlop mai ti chuan Sudan ramkha amit kha lo lang le ngalin mak ati khop ben chuan Ketrini tre tur chu rongkai thowin amang chi atrangin a har chuak lol mai Ketrini chuan mumang chong ni anei chu ni in duhna zet zong thil thleng vel chu mak ati tran khop mai Ketrini chuan Loreni te in chu tlongei thra in a hria a avatlo ta a nima sela tuma reng a mulo in chu are hian are tlok mai arap omlet ling zok hialani thomno te chu alo tladar nuai maya chauka a an ei tu te chu rannungin alo bom khat vek bok anin chu arim chia in a ui thang mur le ngal thil danglam chu a thleng chiang ani Ketrini boilai chuan Loreni ron lang thutin Ketrini po a phuzok nge a bracelet chu Lorenin alo pun le ngal Ketrini chuan a fanuta ani thu le adu phot chuan anei thei tur thu an hrila Loreni malvela chuan thisen kain Ketrini chuan ti fai an tuma nimasela Loreni chuan angai tu na tibuain luya thil thleng mutir atuma chuti lai chuan Loreni chuan thom hria in abo ngal thuaya Ketrini abang bo hle Loreni nu chu muthutin afapathi dan tik tak an zota a chan ma chuan Loreni lo lang thutin anu chu aron beya anu chuan Ketrini chu an in chu san turin a hrila Ketrini po chuan mi chung kuwa in rol chu thati lovin a ho san ta ani Loreni te chung kuwa hian thuruk engemaw chu an nei chiang ani khopuya no pangho zong chuan an lu an met kol vek mai khrikhra apung hluai maya no panghoin an nga zual bok samchu azu chi ani lo hrim science mangin Ketrinin a hril fia zel theiangem hriat ani to lo mithi ruang an char hri awanga thi chu an zir chianga maktak main Father Michaelan Ketrini thalak kanga a hmu chin chiana fawa ang takha ruang hnung zanga chuan an hmu chuak tlat an thil chui mek chu an rin ang ani mel ta hau lo mai nimasela Ketrini chuan chu ting chin chiana chu mi om thadu lo ho tia angaya FBI ho chui turin angen bok tui thisen a chang an test result lo chuakin maktak main mi hring thisen ang chi ani tlata Ketrini chuan a thil chui mek chu mak ati tran ve ta Father Michael chu callin a bevata chin chiana le akai noi thil vel chu zotin Loreni chanchin chu a hrit tel bok Father Michael chuan chin chiana kha ma sang Setanic kho chin chiana ni in Setana hna in thoina ani no pangpiang masa kha tu chiange ani ka hrelo nima sela Setanic kho chuan an ti hlum ngei to ni in alang
ti chuan no pang pakhat setana hna hlan tur a oma chu an hlan le ani ngat chuan setana chu dan theih ani to lawang adu dan danin khawvela ro arel theih to ang ti in a hrila anin biak boilai chuan dok le ben lo langin meyar mu antuma nima sela meyar le mithren khathau chu thi in an charve pok Father Michael chuan Katrina chu lo bezelin no pangpiang hnung chan turin pathian in van tir ko aron tir thu le chu no pang tha tuma piang chu an chungah thil thalo a thlenzel tur thu a hrila hri le eng ilo lengvel chu pathian van tir ko thlen ngei ni in angai bok Lorenica Setana ani ngei arin thu aron hrila Loreni chu Setana mihring anga ronin lar ani chuan khawvela ro arelanga arang theiang berin Loreni chu thatang che ti in a hril tel bok tunge Setana tana an hlan le tur chu ka hrelo nima sela Lorenica Setana ani ngei ka ring chu wang chuan I that ngei turani ti in an hrila anin biak boilai chuan a room chu kangin Father Michael chu atal boi khop tlan chu atuma kong khar a in kaltlat boxi ti chuan Father Michael chu akang hlum ve ta ani khua mi paho chuan hrichia chu Loreni wanga thenga an ngaya Loreni chu tha a hrichia abo theih an ring bok ti chuan Loreni tha tum chuan in hor khomin Loreni te in an pan tarui rui mai Katrina chuan rang takin Loreni te in apan nga la Loreni nu mu in Loreni omna an zota anu chuan Loreni chu dan theih ani to lo thu le adu apiang ati theih to thu hrilin a in ka plum ta ani Katrina chuan science panga hrilfia theih to lo thil ani ti hria in nau piang hnung chu tu nge ni ya Loreni chu Setana ani chuan tha ngei atum bok dokana chemte chu la in Setana mei chano pang Loreni anga ronin lar chu tha atum ta ani pon an chuak chu Loreni tha tum dang an lo om treu ni masela khaw khop puangin Loreni tha tum mi pui ho chu an be chiama Loreni chu tha mai theih ani mel lo khaw khop po chuan Loreni tha tum ho an tha vek nu chuan an thok bo veka Katrina chuan ben chu a that le that lo zotin a khol vata ben chuan a that thu le lei nuai pindana a bi ruk thu a hril ve bok Katrina chuan hri awangin mi an thi zela a sahim dan khopui chu asan vat turin a hril bok ben chuan no pangruang in thoina na an man ni ngei tur a mu thu an hrila Katrina chuan Setani kho chuan an in thoina hnung zo an kalpui to ni nge in angai ben chu an tuma Loreni mu in athil mu chu Katrina a hril thuaya ti chuan ben chu tre turin Katrina chuan a ko vaka nima sela chang tu an om to lo Katrina chuan lei hnuai pindan apan thuaya a thian pa benaruang awa mu bok Setana chu dan nge ya tuma Loreni chu tha tumin azong ta ani Loreni chu mu in apai tluwa achem chu phorin vi hlum atum nima sela Loreni chu tre tuarin avitlum theider lo Loreni chuan awan nei zia thu hrilin Katrina chuan achan an zota Loreni chuan pathian in nangma hi min pe ani ti in Katrina chu thudik mu tirin Sudan rama afanu in thoina na an hlan tak kha nau piang masa Setana hna an hlan kha alonia ti chuan heaven mi pui thuna a thlak tak ring tu te chu dok khan abum ti a hre chuaka Loreni chu nau piang hnung ani ti hria in Setana hna hlan an tum hi alonia nima sela Loreni chu van tir ko ten ompuin amati na tum tu apiang chu an chungah thil thalo a thlengzel thu Loreni chuan an hrila a unau pa ama tha tum tu po athi thu a hril tel bok ben po kha Loreni ni lovin dok tha alonia Katrina chuan thudik a hre chuak ta dok chuan bumin Setana hna in thoinan Loreni tha tir atum ti a hre chuak ta ani dok chuan Katrina chau ni lo heaven mi pui po abum nual mai dok chu heaven mi pui thren khat nen lo thlangin Katrina hna chuan Loreni hian dot a hril che thatma ro ti in Katrina aron hrila
ke thini chuan idule nang man that ta che ti in a hrila chemte a pe bok dok chuan loreni hi vantir kok ni in mithiang hlim pathian chialo tan lo chuan tha theih ani lo nangma chi a that thei tu om chuni ni chu wanga ron pan ta chekani heaven mi puite trong trai na hi pathian in min ngai thangai lova ti chuan setana kan beta ani setana lalram alo thlen theinan loren hi kan tha angai nau piang hnung chu a thi nge angai tia a soilai chuan wana trangin meile kat aron sura mi pui ho chu an kang hlum fai vet ani sin to bera chuan ke thini chuan loreni chu hruain khopui an chuasana loreni chuan ke thini chu naute mi pa apai thu hrilin amu mangdok nen an lo instra tut kha atak taka thleng lo ni in dok chuan a hrai rui hi alo ni ya ke thini chuan setana fa apai ta ani